Vawiin chu hei lo number thlan pawh an tia engtiang chiah in nge lo number hi ih kan pawh thin a lo hi engtin nge kan thlan thin tih kha tih lan kan tum dawn a ni hei a inghak khawm mek a chuan helaiah hian community hall ah hian kan pawt dawn a ni. Nikinah a tih dan tur te kan la rawn tarlang zel dawn nia umm hei lo nei tur hi an tam vak lo va hei hi mi heti hian an number pawh tur a ni pawh chhinna tur leh a taka pawhna tur kha a ni dawn a chuan. Hei hetah hian lo neitu te dan zawm tur tih hi em tar thla dul mai a ti hian chhiar hi a buaithlak ve maithei a ni hei hi chu. Tin, kan ram dinhmun te ngaihtuahin Lo nei lo ringawt te pawh hi nge ni kan intih hi bang deuhah khan Congress sorkar lai NUP kan tih lai khan eng emaw beisei khan huan kan han ti nek nek a, mahse engmah kan ni lo a, a hnuah lo lamah kan kal leh ta tak tak a. Chuan hei vawinia sawhthing a kan ti leh ta a, sawhthing aia hmu tam tak chuan kan han ching a. Mahse, hei pawh hi han en han en hian chuti che lua sawhthing thar tur hi in awm vak tawk a hre chuang lo va, chuvang. Phal a ni lo. A tilui chu cheng zathum chawi tir an ni ang. Hei hian khaw dang atanga awm kep leh number pawt lo te a huam bik ang. Ti a ni. Lo number pawt lo ram theh chhunga nei leh si te chuan cheng zanga a chawi ang, hei hi kawng sah man a ni ang. Ti a ni. Palina, lo vai leh uluk takin an ti vai thin tur a ni. Tlangkawng neituten kawng sah peih loh avanga vah pawh lo ringawt phal a ni lo va, an vah pawh lo a nih pawhin kawng an sialin an sat fai thin tur a ni. Mahni lo awm pah dawnin ri te nen ri sah tel phawt tur a ni a, ri te tel lova mahnia lo ri lo ri sat an awm a nih chuan cheng zanga chawi tir an ni ang. Hei hi a pawimawh phawt rih a ni. Lo nei ho chuan kan hre kar kar dawn nia, kan zawh kar kar dawn nia. Lo kawng tawh chhuah san an awm chuan a number a chei a ni. Mahni thuin midang pek mai loh tur a ni. A number intah tawlin an lut thei ang. Pariatna, Lo kawngtuten mi pakhat bak an rawn thei lo ang. Lovanga mi dangin an lo sawi thei lo ang. Pakuana, Lo kawngtuten December chhungin mahni lo kawm an en fel hmasa vek tur a ni a. Lo kawm insawitu-ten January sawhmain inchhin fel vek tur a ni. December thla chhungin lo vah tan phal a ni. Chheh ram bak vah phal a ni lo. A timi chu action lak a ni ang. Lo vah tawh ten phal phal a ni lo a, lo theih loh avanga ti ral lo ten VC an hriat tir tur a ni. VC ten feh kawng sah hun an tihah hnatlang an tawh thei ang. Lo pawmtu ten mi dang neih rem zawngin lo an pawm tur a ni. Khati zawng kha a ni. Umm tihian lo number pawhnaah hian ihh an pawt chho tan dawn a hei a pawh chhinna kan tia umm tikhan a mal te te in an rawn pawt ang hei hi number pakhatna pahnihna pathumna tia pawt kha a nakinah a tak takah khan tunge. rawn pawt hmasa ber ang tih ih va hriat theih dan tur kha a ni ta a ni tichuan hei ti hian an sawi fiah a ih a number hi khian hei a hnuaiah hian underline zel a ni chhan chu number pakua leh paruk khi a in an avang hian a eng zawk nge hriat hran kha a har thin a chuvang chuan chumi atan chuan ti hian a sawi fiah leh phawt a ni hei hi a underline zel chhan a kha. Aw tikhan an pawt chho dawn a ni tunah an pawt ang. Pawh chhinna chu a sem kual a. Aaaa hei a pawh chhinna tur pawt phawt ang thingpui hang in ve leh phawt ang thingtlang pa zopa kalkhawm chuan thingpui hang hi in ngei ngei tur a ni aaaa nakum nakum lo tur an thlang dawn a ni hei. Ti hian a han ko loh loh a tunge number pakhatna pawt an tia tunge pahnihna an tia chuan hetah an lo ziak zel a chu a pawh chhinna kha a ni ta a ni chuan a pawh chhinna khan tikhan. Umm pakhatna pawt khan tikhan a rawn pawt hmasa ber ang a pahnihna pawtin a rawn pawt leh ang a tikhan kan chhinchhiah ang zel khan an rawn pawt chho tawh dawn a ni. Chhan chu lo neih hi hei kum tluana eizawnna tur a nia Mizo pa tan chuan uluk a ngai a pawimawh a fair taka kalpui a ngai bawk a tiang chuan umm an kalpui dawn a ni tikhan hei ziah fel lo ziah fel zel kha a ngai a aww anmahni a pawh dan indawt kha maw a pawh chhinna kan tih lai tak a pawimawhna lai tak kha a ni ta a ni chuan khat atang khan a pawh tak tak na kha. an pawt chho ve leh dawn tihna a ni a kan hriatthiam kha a ngai a ni veng dang leh helai vela kan tih dan hi a inang lo mai thei erawh chu ka hre lo a danglam mai thei a ni. Pawh chhinna i paih daih tawh ami? No number pawh chhinna an pawt a tiang a aw pakhatna atangin pawt leh dawn ta a ni. Awle tun hian nakum 2025 lo nei tur ten lo number kan pawt mek a a test na kan han pawt zo tawh a tunah hian a final na a han pawt tan dawn a ni hetah ka bula mi hian pakhatna test na a pawt a keiin pathumna ka pawt a. Engzat tak pawt ang maw takna ah hian. Number tak tunah kan chang ang a, chuan min rawn min pek a, khan an lo ka lo puang zel ang. Hei Lalramliana. A uluk a uluk tha khawp mai hei. H Lalzamliana number pakhat la. R Siamliana. No. Tanga parukna pawt a sawi lo chiah chiah. Tichuan VC lamina tih tur te a zo va risat tute kutah a awm dawn a tah hian risat tute an thu anga an pawt an nam lo kha an thlang chho dawn a ni ram awm dan vel kha kan hre ve lo a a ri kal dan te ah an han sawi ang a hetah minute buah hian an ziak leh ang a tikhan lo number pawh dan tlangpui chu a ni ta a ni tichuan thlan dan vel hi nakinah an rawn ti lang leh zuai zuai dawn nia eh kumin chu lo nei kan tam dawn lo a chhungkaw sawmli velin a nei thin kha a hla deuh a sawmpakhat chhungkaw sawmpakhat chauhin a nei dawn a mahse mahni huan ram an nei hlawm dawn a ni umm hete chu an sawi chu le khan hian hei. Number pakhatna pawttu a nia hei Tosnga a pawh a pawh chhinna pakhatna a pawt a a pawh a tak takah pakhatna tho a pawt a van nei lil lel khawp a kumin chu buh thar tha dawn a ni ang a ni hian risat tute ho hriatpuina sawn a duh zat ṭin a kha a zu pawm dawh a pawm anga chuan. Kha kha risa tuten an rawn puang leh ang a, a pawm loh lai zel kha ah hei helai la pawm ve leh tute ho khan an rawn pawm ve leh chat chat mai dawn a ni. Tihian lo number pawh an thlang mek a hei lo number pawh chhung tak hi chu rei thin lo a mahse a thlan chhung kha a rei ta a ni. Hei pakhatna pawn a la thlang leh mek a tikhian an ziak a ziak tu ten an ziak a khami mil khan midang pawm rem tur zel a tih kha a ngaih ve avangin midang la pawm leh tur ho hian heng an nghak. an nghak ve thung a he lamah an la ti bawk a ni tihian maw a a ziang vawiin chu kan rei dawn lo e helai vel helai vel tak hi a buai thlak khawp mai a keini ang naupang deuh tana chuan kan hrethiam lo ta a ni an lo pawm dan kha a riak a thenin in lam hawiin min chhel ko a awm ang a a va suang a kawng kawng ruh hluiah vantlang kawngah tan tlang ang tih vel kha a ni ta khang vel a kal dan tak kha a ram vel hriat chian loh chuan. Keini ang naupang deuh chuan kan hrethiam ta thin lo a ni. Chuvang chuan a ram hria eh khatih laia lo nei ho a neih hmasa ka nei ho khang ho kha ti hian ka han ruat thin ta an niin fel fai takin tikhan an lo ruahman ta thin a ni. Chu chu a awm dan tur pawh a ni a tikhan insu buai miah loin an duh ang ram kha an duh ang zat tak kha an va nei mai dawn a ni chu chu awm dan chu a ni umm. Hian lo number chu an aw number tak pawh zawh tawh hnuah te an la thlang mek a lo thlan tak a hi a buaithlak a ni a rei a. Chuan hian ziah fel zel a ngai a a zawng zawng chu tarlan sen a ni dawn lo a ni heti deuh zawng kha lo number pawh leh a thlan dan vel kan tih lan theih chu a ni ta a ni.